Hun remchang mahni chhungkhur ah bak hian kan nei ve bik em em lo a, ka pi sawi ang khan hetah kohhran te upa te pastor te an awm a, tiang sharing hun tha hi a vang em em a, vawinia hetiang hun tha min siam sak hi kohhran hruaitu te leh kohhran hotu te leh Pathian chungah a hmasa in lawmthu kan sawi a ni. Rawmbung riat. Chang khat atanga chang lina a chhiar zual em aw. Rawng bung riat chang khat atanga chang li. Chuti chuan tunah zawng Isua Krista awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Tisa avanga dan chu a chak lo va, a tih theih rawn loh chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang puin sual phawi nan rawn tirin tisa sualna awm chu thiam loh a chantir ta a ni. Tisa dan zawh lo va, thlarau dan zawh zawktu keimahniah hian dan thu ruat chu hlena awm theihna turin tih a ni. Keimahni leh keimahni kan inen chuan tumah hi fel famkim tha hi kan awm reng reng lo a. Pathian hian mi fel te hi a rawngbâwl tur hian thlang dawn sela, tu hian nge a rawngbâwl ang aw ka ti thin. Khawvelah hian. Sualna a nasa a, chutiang bawk chuan mihringah pawh chu sualna chuan hmun a luh a nasa a ni. Mi itsikna kawngah te, tunlai khawvel ah rui theih thil leh thil dang kawng hrang hrangah te kan hnathawhnaah pawh ka ngaihtuah thin a, fiamthu hian Hmannia kan office hrang paper rim khat ka hawn a, ka faten an mamawh deuh a, kan nui kha i pa rawn ei ruk a nih kha tia. Chu chu khatiang kan inah office atanga pencil bung tawi pakhat kan hawn emaw pen emaw paper pakhat kan hawn pawh khan a nihna chuan ni a dik viau mai ei ruk chu. Khatiang kawng te te kan chhut chuan tu hi nge fel famkim leh tha famkim awm a Pathian rawngbâwl ang? Krista Isua chuan tih thianghlimin kan awm a, a Fapa kan tan a tir a, kan sualte tlenfai a awm theih nan. Chuvang chuan keiniin kan tih ve theih tawk enge kan tih ve tur tih chu Kraws-a kan tan a thihna, a fapa, a fapa pakhat chauh, a fapa mal neih chhun kan tana a hlanna khami hre reng chunga Pathian thu zawma a biak buka kan rawn kal a, a thu kan pawm a, a thu kan zawm hi kan tih ve theih tawk a niin ka hria. Ka sawi thin, thiante pawh min ti thin. E, Sunday ni nia, Monday to Saturday office kan kal a, Sunday ni chuan enjoy ila, party ti ila an tia, e, ka hman lo biakin ka la ngai. Ngati nge ka sual avang zawk leh ka tlin loh avang zawka Pathian pan ka ngai a, ka mamawh a ni ka ti thin. Kan fel vang te, kan that vang hian Pathian rawngbâwl kan tum ang tih a hlauhawm a. Kan tlin lohna leh kan fel lohna chumi en chung chuan Pathian rawng hi bâwl ila, kan bula awmte pawt hnai ila, biak buk thianghlim rawn pan thei turin an kawm nel theih zawngin awm ila, Mite tan kawngka hawn sak ila tih hi ka rilruah a lut lian em em a. Enge vawinia hian inkhawm chhungkua helai Kohima biakina hming ziak zawng zawng hi example ah za lo ni ta se sawmna kan kal tling em? Kan kal tlin loh chhan na tinge? Thenkhat damlohna avang a lo ni thei. Amaherawh chu biakin pan chakna rilru nei lo tam tak hian an tawn. Ngati nge tih chuan keimahni leh anmahni inkar kan pawh zim a ngai, kan close a ngai. Chutichuan Pathian hnenah anni pawh kan hruai ve thei chauh ang. Chu chu kan fel vang ni lovin hetah Pathianin Tin, tisa vanga dan chu a chak lova, a tih theih rual loh chu Pathianin ama fapa ngei a tisa sual anga puin sual thawi nan a rawn tir a ti. Chuvang chuan fapa kha a rawn tir a, chu fapa a rawn tirh chu kan tan a nia. Vawinia biakin rawn thleng pha ve lo leh biakin lam reng reng rilru pek chang hre ve lo te tan pawh a ni. Lal Isua'n chung mite tan leh ama inkarah palai hna thawk turin min duh bawk a ni tih hre thar leh ila tih hi ka rilru a awm lian tuk a, thiante zingah pawh ka sawi tam a nia, vawinia hian chu chu tawi tein ka rawn share ve duh nia, ka lawm e.